LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Awle tuna ka dinna hi dragon fruit hmun nuam em em mai a ni a, hei hi Thenzawl veng thar atangin kilometer riat kilometer kua bawr vel a hla a ni a, chuan helai hmun hi Lamlian Lungzau an ti a, tun hma chuan Sialsuk kawng hlui awmna thin a ni. Sialsuk heta tang hian Lauah chhukin hnai te in Thenzawl atang hian a kal theih thin a, amaherawhchu British hun lai vel daih a nih tawh avangin tun dinhmunah hi chuan a kawng hi tlang tlang lo, furah tlang lo ka tih ang bawr vel kha a ni. Chuan helai kan dinna vel hi Zauli awmin tuiri pup, pukpui, mualvum leh kawipui zau liah then niin a zau pumpui erawh hi chu Lamliandung zau tih a ni a. Hei hi Thenzawl veng thar area niin helai hmunah hian a huhoin dragon fruit sanghnih 21 atang khan an buaipui tan a. Thenzawl atangin tun dinhmunah hian mi 20 chuang awmin Aizawl lam atang pawh hian mi 20 30 dawn awmin helai Lamliandung zau pumpuiah hian Chhungkaw 50 velin dragon fruit an buaipui ta a ni. A hmuhnawm em em mai dawn a, chu chu en kan tum dawn a. Hei kuminah phei chuan a vawi khat nan an han thar hlawm a, mi pakhatin quintal thum te a vawi khat nan, a kum khat nan an thar tan der tawh mai a. Chuan uluk tak maiin heng lai zau hrang hrang hi an enkawl a. Entawn tlak ni turin hripui lian kum atang khan helaiah hian an lo ri mup mup tawh a. Vawiin November ni riatah hian Assembly vawi khatna helai zau neitute hian hun an hmang dawn a, ruai te pawh an buatsaih dawn ni. A tam thei ang ber zau enkual kan tum dawn a, dragon fruit lo buaipuitute hi eng nge an hmathlir? Helai hian a huhoin rawn thar ta tawk mai se, eng nge kal leh zel dan tur, khawi nge kan hralh ral ang tih te vawiin program te pawh ni ta se thlir ho tum teh ang. Hripui leng Zoramin kan hriat tirh feh kal tur thlenga kan inkhap chhoh nak nak lai vel. Kum 2019 a din Thenzawl Dragon Fruit Grower and Marketing Society ah hian tun dinhmunah member 52 vel an awm mek a. Thenzawl Vengthar huam chhung Lamliandung zauah hian Thenzawl mi chauh ni lo khawpui tha lai tam tak an luh ve chhan te Thenzawl Vengthar VCP kam chhuak chu ngaithla phawt teh ang. Thenzawl VCP Pu Silal Hmingmawi nen kan ding dun a, tuna kan awmna hi Tuiripup zau a ni a, chuan helaiah hian bawk ang te pawn an awm a ni hei, an riah chilh ngat ngat mai a, thlam eng emaw zah kha a intlar a, chuan Pu Hmingmawi tuna Lamlian dung zau dragon fruit luhna area hi a vai eng zah vel nge a ni ang? Hectare 150 bawr vel a nih ka ring. E, chuan sin 300 chuang aw ni maw? Engtitia khatia Pe mai nge in nih, eng rilru nge tih te kha hriat a van chak awm ve. Tin, an lei nge tih te kha khalai khan min lo hrilhfiah chiang. Helai hi nge han sawifiah deuh thain kan hria a. Sorkar khanin dragon fruit ching tur khan i cluster pilot area an tia a hmun an rawn zawng a, i Pu Engthanga ten maw chu chu Thenzawl Vengthar khian hmun hma an nei tha tih kha min rawn kawh hmuh a. Tichuan keini kan lo dawng sawng a tiang hian thil a lo piang ta a ni. A lei a lei pawh ni lo a. Ni lo ve. Engtikah nge rawn luh tan a, in buaipui tan, in han buaipui tan ho? Ni kum hmasa kha ni e. Chuan Thenzawl lam engzah, Aizawl lam engzah nge ti hian? A tir khan Thenzawl ah hian i information kan pe maw? A ching duh zawng zawng, down full ching duh zawng zawng kha in report tur a ni kan tia. I a tir chuan mi 50 chung kha in report kan nia. Mahse a hnuan kal hret a, a tak tak a lo thlen khan mi 22 vel bawr ah khan kan tla thla ta a. Engpawh ni se nia sorkar in pilot area tura tih a nih avangin mi kan tlem tham em mai a tih ah khan Aizawl lam i hmala chak tak tak khan lo awm ve bawk nen maw? I pui tham taka hmalak kha kan duh bawk si nen khalai karah khan Aizawl te pawh khan rawn lut ve ta nual a ni. Nangni chu a thut hmun ni ta a, a ni ti ni feh thei nga Aizawl lam hi an rawn ti deuh mai mai nge an rawn ti tak tak em? E, a khawtual mi hian tluk loh Aizawl mi pawh hi kan ngah khawp mai. An hun neih an hun awl ah hian an rawn tlan phei maw tih hian i an awm chil a then phei chuan a khawtual mi ai mah mah a i heti lai hmun nghak te pawhin awm nual zawk a ni. Chuti khawp chuan an bei a ni Aizawl lam te pawh hi maw? Aw aw, tui an pe thei vek em? Tui lakna hi tha em? Tui hi lak tur chu kan nei tha a, amaherawh chu sawi angin kan tui lakna hmanrua hian a zir thlawh lo va tunah hian. I a tui khi chuan min daih khawp mai a, tunah hian a tui lakna pipe kan neih that loh hian i hemi i dragon fruit chingtu ten harsatna a thlen a ni. Tui hi chu kan nei tha a ni. Pilot project tur atana an han duanah khan eng eng nge Sorkar atanga scheme lo lut in han hnuh thlen ban leh a chi te mi a eng eng hi nge? Nia hei sorkar atang hian kan dawng nual mai a, department atangin kan dawng a, Umm SEDP atang kan dawng bawk a, chuan a kawng laihna te pawh hi SEDP sum atanga laih kan ni a, chutiang chuan ih department hian ih hma min laksak bawk a, umm irrigation line ang ti te pawh hi min tihsak vek a ni sorkarin department in. Intiam rualin tihian awmze nei takin in kal tina mi? Aw society in kan ding a maw? Thenzawl Dragon Fruit Grower and Marketing Society kan ti a, tichuan hlawm khatin kan ding pawp mai a. Tichuan ih a vawi khatna atana assembly hi neih tha kan ti a, executive committee khan vawiin hi kan ruat a ni. Chuan Chuan vawiin dar 11ah assembly rorel kan nei ang. Pukpui zauah maw? Aw aw. Chuan tia muhnawm taka in han tih hnu hian department te sorkar te Ih an lawm em? Ih an mit in tlung em? Aw, an duhthusam hi chu kan tlin chu ka ring chiah lo na, amaherawh chu an lawm thiam khawp mai. Aw, hei a bik takin ih Horti kan Director Pi Saipari pawh hi vawi hnih lai min rawn tlawh dawn a ni. A chungah pawh lawmthu kan sawi nghal a ni. Aw, chuan enkawltu tak che hu chu ih Serchhip Division nia ngan tawh a? Aw, Serchhip Division. Aw, aw, a ni tak chu. An rawn ngaihsak cheu maw? Ngaihsak e, aw min ngaihsak tha. A bikin hei ih Thenzawl min bialtu Pi Maggie phei chuan I a riah te pawh min riah chil a ni. Chutiang khawp chuan thlamah te maw? Chuti khawp chuan min buaipui a ni department hian maw? Chuan midang rawn lut chak te pawh an awm ve dawn a. Aw. I a kawng te awm em tih te khang lai vel kha tawp nan mi han sawi chak pawh hming mai. Nia hei tuna kan hmuh ang hian hmalak loh a karah hian hmun awl hi la awm zeuh zeuh a. Hemi hnawh khat tur te pawh hi beneficiaries hi kan mamawh khawp mai. Aw a cho leh a zuam chu an rawn zuan luh thei ni maw a rawn dil thei. A dil dan kha a kawng a awm em? Awm ve deuh e. A society kal tlang leh i VC te hriatpui na i maw? Kha kha kan han tih dan chu ni e. Chuan heng tuna mahni huan hi pass in pe dawn nge an mahni ta ni dawn em huan a hi? Hei hi nia keinin kan tih theih chin chu hawh hi ni mai a. A kal phung zel tur hi a sorkar kal phung hi awm ve a. I chu chuan a la hril chho tur a ngai a ti hian kan hawh tir tawp mai ni keimahni power chinah. Aw temporary pass kan ti maw a hawh a hawh in kan kal tir a. Kum engzat tih pawh a la awm chuang lo. An tih loh rual chuan an ta ni lo nghal. Ni lo thei mai aw chutiang chu aw. A ni chuan hmala chauh te tan chuan kum 10 pawh kum 100 pawh ni thei ni maw tiraw. Hmathlir a eng em helai plaster hi. Ka hma thlir eng khawp in ka hria hei a tui tak tak thlir hi tunah hian ka inbawk khawm tawh niin ka hria maw ka intel khawm tawh niin kan hria i hma eng khawp in ka hria. Ale ale. Thenzawl dragon fruit buaipuitu te hi an area zau em em mai a han fan viau tham a awm a ni. Tihian riah chilin an lo bei tak tak a ni. Unit hnih te, unit khat te la buaipui te an awm a, tin unit thumna tur inruahman te, tin vat mek te an awm a, chuan han hawi vel reh reh hian dragon fruit ban tam em em mai a ni. Huan neitupa hi motor nen riah chilh a, leikapui te a lo siam tha a ni. LK a a ni a, a lut hmasa ber pawl zinga mi kha a ni a, chuan eng nge i lo tih kha tuksawi te ei tawh em LK? Lei lei chiah lo. Aw lei chiah lo maw? I riah chilh a mi? Aw riak e. Hei hi i buatsaih thar a mi? Aw a ni hi. Aw a kai lo tak chu la mumal lo maw? Nikum a kan tih kha a lo mawih ve deuh tawh a kum in hian kan han thlak thar e kan tia. Hei dragon fruit hi a upa tawh em? Upa lo. Kum hnih na? Nikum March thla April thla atanga bul tan chauh kha kan nia maw? Aw unit engzai nge tuna? Unit hnih a nih chu Banzali. Banzali. Aw. Kumin ah i seng ve hman tawh em? A rah tawh em? Aw tlem a zawng chu kan seng ve. A vawi khatna a nia te lo? Aw a vawi khatna. A hau tak em enkawl hi beih ve deuh tak tak a ngai em? Beih ve deuh tak tak hi a ngai a, amaherawh chu a ngai kan han tih rual hianin mi hian kan hup phurh deuh thinin ka hria. I han thlawh fai hi kum khatah hianin vawi hnih vawi thum A tir lampang ni kum lamah khan chuan vawi thum vawi li te kan han thlo fai a, amaherawh chu kumin hian vawi thum chiah ka thlo a, chuan a khat tawka lei tha pek hi chuanin a bak vak han hah thlak lutuk awm lo a, chumi kan tih chhunga chu vawi khat kan thlawh hi kar khat velah kan thlo zo nghal vek a, Lei tha pek pawh ni se, ni hnih thumah kan zo mai a. Chuvang chuanin a hahthlak kan tih hi kan huphurh deuhin ka hria. A hahthlak dan hi hahthlak lutuk chuang bik loin ka hria. A eng zawngin a nih chu. Nia, eng lei tha nge pek? Lei tha tian tunah hian chuanin arek hi ni deuh rih mai a. Aizawl tan kan phur phei a. Helai velah chuanin duhkhawp lak tur awm si lo a. Chuan tui pek tur hi i nei a tiraw tian hei drip line nen. Tui hi drip line hi kan han siam a, amaherawh chu Tui taka hi he lampang keimahni zau lampang hi duhthusam hian a la haw tha lutuk lo avang hianin tlem chuanin tui hi chu kan la pe rih chiah lo. Amaherawhchu a khat tawk hianin A gun ang chi hian kan han kap ve leh naw naw thin a, i thal bikah hian. Irrigation hi department lampangin min rawn tihsak a ni. Serchhip Division Aw, Serchhip Division. Kan tihah pawh ngai lo hianin anmahni hian an rawn fit nghe nghe zawk a maw? A lawmawm duh khawp mai. I kan fit ngai dawn ta se fit dan pawh hi kan thiam kher lo ang a, a buaithlak dawn teh reng nen min rawn tihsak vek a, a lawmawm. Tlangval la ni ta. Aw. Aizawl ah khawi vel ngei awm? Chanmaria. I lut nasa awm helai ram hna thawk tur hian. Aaa. Nikum kha chuanin lockdown te a nih avang khanin ka riah chilh deuh reng a. Aw. Mahra chu kumin chu eng eng emaw ni tul vang hianin hei ka buai ve deuh a. Aaa ka lut tlem khawp mai kumin tak chu. Chuan ke maw thalai tianga hnathawk tura in han zuang lut kha a nuam ve e tih vang ringawt nge ni a, eng nge ni i vision deuh i ngaihtuahna ni reng reng tia sum seng tha seng tak mai ava invalh vel a hi. Englo ania Mizo hrim hrim hianin kan puitling tawh hnu hemi kum upat tawh hnu lamah hian huan hi kan han siam thar chho vel a, A rah han seng te leh hemi enge a nawmna tak tak khami a huan a nawmna tak tak chen tur khanin an lo upa leh hman daih tawh thin sia. Tunah thalai laia kan han siam a nih chuan a lo puitling tak tak a, a rah seng hun hei kan that lai kan tha chak laia kan lo siam a nih chuan keimahni tha te pawh kan lo hmang tam thei ngei ngei a. Chu bakah Khami a puitling han enjoy tur tak tak khan keimahni bawk khan kan enjoy hmanin ka hria a, chu chu a hun lai hi that lai hun lai hi tha berin ka hre ve deuh a. Tin, huan han nei a hetia huan puitling han neih ve hrim hrim hi tunhma atanga ka chak ve thin kha nia, hei remchang awm a ka nei ta hlauh a, ka lawm khawp mai. A zau hrim hrim em huan ei? A zau ve ang reng. Kawng thlang lampangah hianin khu khut lai kawr Khu ni dawr a, chhak lamah hianin meter 70 chin hi nia sawt lai nen sawn a ni deuh duai a, amaherawh chu tlem hianin dragon fruit han chinna tur hian chuan a awih deuh tawh a, eng emaw thil dang ei tlak deuh hlek te pawh han vawm luh te pawh chu a la tha mai thei. Tlem chuanin a eng hi rawn awm ve deuh tan a, amaherawh chu nimin khan lei tha te kan han pe a, a rek chu kan han pe a, a ngaih chho turah chuan kan ngai a, tui te kan han pe leng a, tin Hemi a na hrim hrim han kahna tur, damdawi han kahna tur hi blue bawr dawn tia. Tiang chuanin kan han kap leng a, awmzia chu nei turah kan ngai a. Tlangval ke fak awm hle mai heng hi mahni puah vek a ni. Heng rua, mau chang tak tak hi hmun hla tak tak atanga a put an put khawm a ni ti hian hlawhfah pawh ruai chuang loin that lai lai ngei a, a rah hmuh hman tura taima tak a tia ram hna thawk a, riah chil a han luh ngat ngat kha Nuam a ti ve hrim hrim a, chu chu thalai tan chona entawn tlak a nihna te pawh a ni a, chuan helai dragon fruit ti hlawhtling tute zingah an tel ngei kan beisei i duhsakna kan hlan i el ke aw. Awle, ka lawm e. Tun dinhmuna dragon fruit a huho a china hmun lian leh zau ber ni mek lam lian dung zauah hian mi tlem te tih loh chu beih tak takin an bei hlawm a. Dragon fruit buaipuite tih tak takna hmel chu hmuh chhoh a ni ta zel a, sorkar pawhin a chhawmdawl chho ta mek a ni. Horticulture Serchhip Division lam pawhin kalchilhin an zirtir reng a, an hlawhtlin ngei theih nan an duhsak em em a, theihtawpin an tang ho mek a ni. Thenzawl Dragon Fruit Society hi hei an che tha khawp mai a, ih ni 2020 May thla atang khan bul an tan a ih a kum hmasa berah khan quintal 30 bawr vel thar tawhin kuminah hian quintal 60 chuang an thar tawh a, chumi chuan kan farmer te helai cluster a an performance that zia an huan an enkawl that zia chu a ti lang chiangin ka hria a, ih amaherawh chu huan neitute hi. Thlai enkawl danah hianin in nitin inzir thar ve reng hi an ngaih vangin tunah pawh hian hei hemi dragon fruit bana a kung hi kan hmu ang a, ih hemi a kungah hianin a zi ding hi pakhat kal chho tur a ni a, mahse hei a bulah hian tian a peng hi tam tak a awm a ni. Anni tan chuan a rah rawn awm tur leh khang kha an ui ta a ni. Mahse heng hian kung pakhat chho a chaw A kungin a lak chho a kha an rin hlawm avangin a chhip a a rawn chhuah a hetianga ih a rawn pen leh heng ho ina chaw an ei tura kha an lo ei pen pui avangin a rah kha a lian tha thei lo va, tin an hriselna pawh kha effect tel ta a ni. Chuvang chuan hemi ban ringa a kung kal chho hi pakhat tur a ni ta a, heng an paih tur hi a no laiin paih an ui a nih chuan a chan hnu deuh hlekah cut sela heng lai te te ah hian khami an cut a kha ih bana lo nung tha lo leh khang fill up nan khan gap filling atana hman theih ta a ni. Chu chu ih dragon fruit bikah chuan Helaiah pawh hian kan hmu ang a, ih a eng hi a rawn awm tan ta a, heng eng hi natna amaw kan ti nghal ringawt thin mahse ih tlak chham tui te lei tha te nutrition tlak chham vanga awm thei a ni a, chuvang chuan heng pawh hi a lei bul kan en chuan hei a ro em em mai a, a bul hi fur lai chuan mulching tih loh tur a ni a. Thal laiin mulching tih tur a ni. Chumi mulching kan tih chu a bul hi zing dai tla lo hum tura khuh tur a ni. Kan hnim thlawhna pawhin kan ti thei a, tin sarang pawh kan dah thei. Chu chu hemi a thlai hian khami hnawnga kha tui pek an harsatna hmunah chuan khami tui kha an ring ve thei dawn a ni. Chuan ih pakhat leh ah chuan Helaiah hianin hei hetlaiah hianin a na kan tih chu awm ta a, brown spot, yellow spot te pawh kan ti theng chu heng hi rannung ina an seh panna an seh pemna atanga bacteria leh ah fungus hrik khatiang ina a tih chhiat kha a ni a, hemi hi uluk a ngai em em mai a, nakinah chuan hei hi enkawl vat a nih loh chuan he lampang zawng hi chu cut vek paih vek a ngai dawn ta a ni, a than a ti thu anga a rah pawh ih a ti buai dawn a ni, a kung natna ina a tih buai heng ina a tih buai chu heng angah hianin spot a awm thluah thin ta a ni, chu chu hralh a harsa a, a pawn hi a lan mawi loh chuan an hralh harsa thin. Ih chu chu kan farmer te income kha effect dawn nih chu. Chuvang chuan heng hi chu chem tein hemi a nih atanga inchi hnih emaw inchi khat leh chanve velah emaw hian cut sela chumi ah chuanin blue bordeaux kha a paste in emaw siam sela blue bordeaux kha lei tur an lo nei lo a ramah. An lo awm a nih chuan ih thuk a an vut a kha siam kawi se bel se la chu chuanin ih heng hi a enkawl thei a ni. Tin heng an cut na ah hi hmun hnaiah paih lo tur a ni a, hmun hla takah rannung rawn thlawk ina a bomb ih inṭawm theih lohna hmun turah khan paih tur a ni. Vawiina ih kan awmna ih lamlian dung zau hi Mizorama cluster lian ber tura tuna kan hual chho mek leh ni mek a ni a. Chhungkaw 42 in a unit zawnga kan sawi 180 helai hmunah hian kan dah tawh a. Tin, tui hi tui pekna drip irrigation te, tui tanky te hi tunah hian kan buatsaih chho mek a. Mizoramah hian a lian ber ni turin kan beisei a. Kan beiseina pakhata chu an society hi an phur a, anmahni hi a infuih tawn a. Ei thei tawpin tan an la tlang a, ih chuvang chuanin Mizoramah hian hei anni hi kan beisei nasang ber a ni. Mizote hi kan tei rei peih lo thin a, vawinia hian helai mite hi hei kumin chhung ringawt pawh hian an hmasawnna hi hmuh khawpin a awm a, an infuih thin a, keimahni te thleng thleng hianin ah min rawn dawm kang hial zawk a, vawinia pawh hian an chungah hian an hruaitute chungah hian lawmthu kan sawi tel duh a ni. Zau pali inkalkik tak tak an nih avangin inhmuhkhawm an harsat ve hle a, mahni huan theuh hlo an thlawh zawh lawmna ni pahin a rahseng buai hun pelh awl len chuhin kum 2022 November ni riatah a vawi khat nan Assembly an buatsaih ta a, zau hmasawnna tur leh thawhhona kal zel tur rorelna point pawimawh tak tak te lungrual takin an pawm tlang a ni. He hun hi Society Chairman Tlangval Marina'n a kaihruai a, member ID te sem chhuah a ni bawk a ni. Assembly zawh a nih hnu chawhnu dar khatah Aizawl South Tree bialtu mla leh Horticulture Development Board Vice Chairman Professor F Lalnunmawia lo thlengin Lamlian Dungzau ku hnathawktute tih tak takna te chu lawmthu sawina leh fuih tawi a rawn hmanpui bawk a ni. He rorel inkhawm hi Member te thawhkhawm liau liau in ruai nen an hmang nghe nghe a ni. Lian khawp mai hei draw. Vawiinah hei khual lian kan nei a, Professor Mawitea, Thenzawl Dragon Fruit Grower and Marketing Society ten helaiah khual lian turin an sawm a. Chuan hei Dragon Fruit vanglai ni tawh lo, amaherawh chu eng emaw chen a la awm nual mai a, kan khual lian hian an lo vel a ni. Nuam i ti em helai? I chanvo te pawh a ni bawk a, ka pu. A nuamin a hlimawm khawp mai a vawiin chu hei helai hmunah Thenzawl Dragon Fruit Growers and Marketing Society ten an hmalakna a hmunah min hruai a, hei an hmalakna lo hlawhtling tan tawh a, a vanglai phei chuan a hmuhnawm leh zual hle a ni. Hei vawilah hetiang hun kan hmang thei hi kan lawm a hlimawm khawp mai. Sorkarin pilot project hetia lianpui helaiah in han buatsaih ta. Painal tur tak takin hei an buatsaih an ti tha a ni. Khalaiah kha enge sorkar rilru kha min hrilh thei ang kawngah in la. Aw ni, helai hetiang hmalakna hi kan siam zawm tak pawhin a a tuipui a ni a, society, cooperative society hmanga hetianga hmalakna hi a sawi a sawi tam leh a tuipui a ni a. Chutiang chuan helaiah pawh an ni hian hma an han la chho va, department enpuina in society member te an phur tlang a, tin Mizoram sorkarin SEDP sum hmangin kawng kan laih sak a, tichuan chumi zawh helai a zau hi an insem ta. A dragon fruit chinna atan hianin sorkar in ruahmanna a siam a, chungah chuan scheme hrang hrang focus atang te, MIDH tang te leh SEDP tang ten chung tangkawp chuanin a chinna tur te a pe a ni. Tichuan hei a bul tan atang chuan kum hnihna a nih chu kum hnih zo vel nih chu. Tichuan hei vawiina hlawhtlinna kan hmu tan ta der mai a, a lawmawm khawp mai a. Sorkar hmalakna hlawhtlinna tak pawh niin kan hria kan lawm hle a ni a sorkar ang pawn. Hetianga a huho a society anga hmalakna a han tih ho hi kan tuipui ber a ni a, an ni hi a ti hlawhtling hmasa pawl tak an han ni chho a, ih a lawmawm kan ti a, midang te pawhin an entawn chho ve zel kan beisei a ni, chuvang chuan theih ang tawka enpui chhoh zel leh an chhawmdawl chhoh zel te pawh hi ih kan rilruk a ni. A buaipuitute ho pawh hi han enin upa chhi an awm lo ni, thalai te te an ni a, chuvangin sorkar hna ringawt ni lo tia thil tih khawm hi kan ih harh tan mek a, kan inzir deuh deuh hi chu a la ngai ta lo. Ni e, helai hi kan. Hei an thalai seng sawng a, a hruaitu ho pawh hi tin department in an tuipui bawk a, thalai rual ten tih an theih tawpin hma an la chho a, awmze neiin an kal chho zel niin kan hria a. Hei hlawhtlinna ka han hmu tan chho hi kan lawmpui a, a sorkar ang pawn kan lawm tak zet a ni. Nikum November ni 24 ah khan i hoin helai hi kan kal tawh a, Minister zawm tak Pu Sangte hoin maw? Chuan a lo danglam i tiam an improvement ah i hmu em? Kan hmuh hnun nena khai khin chuan nasa takin hei hmasawnna a awm a, tin dragon fruit pawh lo thang lian tawh a, tunah chuan tin hma an han lak belh bawk a, kan kal hmasak nen chuan a inang lo tak a ni. Hei a hmasawnna tam tak kan hmu a, a sorkar a flagship SEDP hlawhtlinna te pawh niin kan hre ve a, tin an hlawhtlinna hian sorkar pawh a chawi mawiin kan hria, chu chu vawiinah hian kan sawi lang tel duh a ni. Kan lawm kan lawmpui tak zet. Tun dinhmuna kan hmelhriat leh kan intihhmuh chhoh tak em em dragon fruit hi nasa zawka uar a. Market mumal zawk awm thei a nih dan te, he zau atanga quintal tam tak thar chhuah an tum dan te, processing unit leh tourist lam thlenga hmachhawp an neih tlangpui te, chu mai bakah thalaite tan chance tam tak a awm dan Society Chairman Tlangval Marina chuan an hmachhawp a tarlang. Thenzawl Dragon Fruit Growers and Marketing Society kan ni a, tunah hian beneficiary hi 54 vel kan awm a, unit 180 vel awmin unit khatah 200 zel awm vangin ban hi 2,306 vel awm a ni. Chu chu ban khatah hian mithiamna sawi danin ke 10 atanga 15 kum tluanin a thar theih anga sawi a ni a, chuan tunah hian dragon fruit rate hi ka hre chiah lo a. a thlak chho ve reng avang hian 150 chho vel te niin ka hria. Chutiang chhut pawh chuan ban khatah kg 10 chu pawh lei lo ta ila, cheng 150 tling lo hret pawn hralh ta ila, nakum lamah chuan kan society hian nuai 350 atanga 400 chho vel chu kan thar hrim hrim dawn a, ih kan thang zel tur te pawh ngai ta ila, chu chu kan kan society dinhmun a ni a. Chuan vision kan nei ve ang society hian hei Thenzawl ah kan awm a, tourism nena in link a. Helai vela hei a hmun hman en hian ah nuam tak mai hi nia chu chu mi ina homestay ang chi a thlam ah te rawn riak duh ta a ni thin a Aizawl tang ngei ngei te pawn sap ram atang te ah vai ram atang te pawn chuan travel agent te nena tih an helai Thenzawl ah hian tourist circuit ang chi kha a then vantawng khawh thla te an va kal ang a chuan a tukah ah golf link ah te emaw chuan a tukah helai ah te an rawn riak veng a khating deuh khan ah eng emaw idea kha chu kan nei ve a ni helai kha chu chu. Project pakhat na an ta. Pahnihna chuan processing, post processing kha kan nei leh ta. Jam, jelly, wine, juice engkim kha in hrethiam anga khalai kha chu. Industry hi kan economy back backbone hi ni ve a. A processing leh manufacturing vel hi kan tih loh chuan ah tunah rih chuan a buaithlak ve deuh thin a. A tam lutuk hian economy of scale chu awm tho nain a pros and cons hi awm ve a. Tah chuan industry hi a that em em chu keimahina ka thar chhuah ringawt ka hralh khan keimah chiah in hlep kha ka chang ta a ni. Mahse industry anga kan kalpui a manufacturing leh processing a kan kalpui chuan hlawhfa tam tak ka rawi ngai a, GST te ka pek ngai sorkarin pawisa an dawng bawk a, ka hlawhfa ten pawisa an dawng bawk a, keiin ka dawng tho bawk a, chuvang chuan kha kha chu a awlsam theng ber han sawi ta ila a pawimawh ber a kha kha. Chuvel chu kan vision te leh kan hmathlir hmachhawk te leh kan nihna mek te a ni a, thalai te ih tiang kawngah hian tlemin han harh chhuak deuh ta ila a chhan chu sorkar hna hian min daih lem lo a, chuvang chuan kut hnathawh lamah hian kan tih loh chuan thawh hreh te hi nei lutuk lo tunlai chuan khawvel a changkang tawh a, harsa tak thlan thlan tui zawih zawih thawh kha a ngai lem tawh lo a, khawl te tam tawh a, bakah sorkar hian khatiang mi thawk thei kha chu puih te hi hreh lem lo a ni. Sorkar sum atanga din din chhuah tum ni loin keimahni han tan phawt ila bul an tan phawt ila chuan sorkar hian min pui ve mai thin a, khalai kha tunlai hna vang lutuk ah te pawh sorkar eng nge ni puih theih a kan awm te kha a tha ve a. Ram hi khatiang tur chuan mi hian ram ram kan nei si lo a engtin nge kan tih an ti thin a, amaherawhchu ram te hi chu lehlamah mi ram haw pawn a bul a tan thei a, kan thiante pawn mi ram an haw a tikhan ram ten vula mi ramah khan Chuan mi ram atang khan an inkhawl a, anmahni ram an lei ve let ta. Chuvang chuan chhuan lam a chu tling loin ka hria a, chu chu kan chah duh ve deuh chu a ni. Aw ka lawm e.